Awle, ngaithlatute in vaiin chibai leh vek ule. Zantina ka thawnthu sawi min lo ngaihthlak sak thin tute in vaiin lawmthu ka hrilh cheu a. In tan thawnthu thar ngaihnawm leh zirtirna nei tha tak tak mai te lo dah leh zel ka tum ang a. Chuan nangni pawhin khawngaih takin thahnem min lo ngaihpuiin ngaithlatute an lo pun leh zel theihna turin min lo share kual chak ve leh zel tur pawhin inkhawngaihna ka ngen cheu a ni e. Hmanlai hian Malaysia lalram ropui em em maiah chuan Lal fapa hmeltha tak mai Marco hi a awm a. Lal fapa Marco chu hmelthain fel viau mahse thil eng pawh hi chik tak leh uluk taka ngaihtuahna chang a hre ngai miah lo va. Miten a hnenah eng thil pawh sawi che ngaihtuah chiang hmasa lovin thutlukna a lo siam nghal zung zung mai thin a ni. Lal fapa Marco-a'n kum 21 a lo tlin chuan a pa chuan a hnena kal turin a ko va. Ka fapa duh tak Marco, tunah chuan kum 21 lai mai i lo ni ve ta a. Chuvangin kan Lalram thenawm Lalramah te va kalin an chanchin te va zir chiang la a thain ka hria a ni, tiin a lo hrilh a. Marco chuan, Kan thenawm Lalramah maw? a lo ti vat a. A pa chuan, Aw ni e, kan Lalram hi a ralmuang ang bawkin kan thenawm Lalram te nen pawh inpawhtawnna leh inlaichinna tha tak kan neih a ngai niin ka hria a. Tun tumah chuan kan thenawm Lalram pakhat Ivory City va tlawl a, Chuan an chanchin zawng zawng te, an khawsak dan phung zawng zawng te pawh rawn hriat vek i tum dawn a nia, tiin a lo sawi leh a. Lal fapa Marco chuan, Aw, a va tha dawn ve ka pa. Intihhlimna leh hawi khawthawnna hun nuam tak mai a ni dawn a ni chu, a lo ti nghal zung zung a. Lal chuan, Ni lo Marco, khati khan lo sawi nghal zung zung zel teh chu. Intihhlimna leh hawi thawvenna lam thil reng reng a ni lo ve, nuam tawl tura kal i ni dawn hleinem. Lal fapa i nihna ang hian chulai hmunah chuan i va kal dawn lo va, minaran anga incheiin minaran ang chuan an zingah chuan i va awm dawn a ni. Chuan nangmah chauha kal lovin Minister Dena fapa Sema i rualin a lo kal ve bawk ang, tiin Marco hnenah chuan a sawi leh ta a. Marco chuan, Sema nen maw? Ka thian tha ber Sema nena kan kal thei tur chu ka va han phur tawh tak em? Kan thian duna an Lalram chanchin va zir chian vel te leh a ruka an khawsak phung te va enthli thlai vel chu thil nuam leh ropui tak mai a ni dawn a ni chu a lo ti leh zung zung a. Chu thu chu a sawi zawh veleh chuan a pa thusawi leh tur pawh ngaithla tawh chuang lovin Phur takin pindan atang chuan a kal chhuak ta nghal a. Lal chuan a fapa kal liam tur chu thlir zuiin a han thaw deuh huai a. Ka fapa hma huna thil thleng tur hi hriat lawk theih ni se ka va han ti em ve u. Thil eng pawh sawi ila ngaihtuah chiang hmasa lovin a lo sawi nghal zung zung zel mai si a tiin a ngaihtuah a. A fapa Marco chu a fapa nei chhun leh A lal thutthleng la rochuntu tur a nih vang chuan lal ropui tak mai a ni thei lovang tih a hlau rilru hle a ni. Chumi tukah chuan lal fapa Marco leh a thianpa Minister fapa Sema chu Ivory City a kal tur chuan an kal chhuak ta a. Ni engemaw zat ramhnuai leh luite paltlanga khawpui hrang hrangte an kal pelh hnuah chuan A tawp a tawpah chuan Ivory City ram chin, ramhnuai pik leh chhah mup mai awmna hmun hi an thleng ta a. Chulai hmun chu an han thlen chuan Lal fapa Marco chu a chauh tawh em avangin a thianpa Seima hnenah chuan chawlh zawk a han rawt ta a. Seima pawh chuan, Aw, ni e, a tha alawm. Tunah chuan Ivory City ram chin te kan lo thleng ve tawh bawk a, chuvangin han chawlh hahdam a, han inei puar phawt te pawh a tha e. Nangin luiah sawn tui te lo va thal a, chuan keiin ei tur te ka lo ngaihtuah ve thung dawn a nia, a lo ti a. Marco chuan a remti ni tih lantir nan a lu a lo bu nghat a. Tichuan tui thal turin lui lam chu a pan nghal a. A tui thawl chu a sirah chuan dahin tui chu a maina han in hmasak phawt chu a han tum a. Tui in tura a han kun hniam ve leh chuan tuiah chuan hlimthla nula hmeltha em em mai hi a lo lang ta mai a. Chu nula chu a hmel a that em avang chuan Marco pawh chu a zial a vek thei nghal a. Chutia tui chhunga nula hlimthla a lo lang ta mai chu mak a ti em avangin, Tunge i nih? Enge hei hi awmzia? Tunge i nih? a ti mawlh mawlh a. Chutih lai chuan an innghahna hmun lamah chuan a thianpa Seima pawh chuan a neiturte chu a lo buatsaih vel mek a. Marco-a lo let nghal mai lo avang chuan mak a lo ti rilru hle mai a. Engati nge maw ni a va han rei tawh em em ve maw le? Tui thal tur ringawt a ni si a. Engati nge tun chen chen a thang tak mai ni le aw? A chungah thil tha lo a thleng chu a ni em lo ang chu maw? tiin a lo ngaihtuah a. Chutih lai chuan Marco-a ring taka ṭe thawm chu a hre ta a. A hlauhthawn ang ngeiin Marco chungah chuan thil tha lo a thleng palh a nih ringin hmanhmawh bak lengin lui awmna lam pan chuan a tlan ta dawr dawr a. Lui kamah chuan Marco-a nikhaw hre lova a lo let reng chu a va hmu ta a ni. Sema chuan tui chu zuk thalin Marco hmaiah chuan a han tih huh chak a. Tichuan, reiloteah chuan Marco chuan a mit chu rawn mengin a rawn thu chhuak ve ta hlawl mai a. Eng thil nge thleng a? Khawnge nula hmel tha tak mai kha a kal bo tak? tiin a rawn tawng chhuak a. Sema chuan mak tih leh a ngaihna hre lo hmel tak maia lo en chungin, Tu chungchang nge maw i sawi le? Helai hmunah hian kan pahnih tih loh chu tumah an awm reng reng hleinem, tiin a lo chhang a. Marco chuan a thianpa Seima hnenah chuan luia a thil tawn zawng zawng te chu a hrilh ve ta a. Helai hmun ka thlen ve leh khan tui intumin ka han kun a. Tui chhungah chuan nula hmeltha em em mai hlimthla hi a lo lang a. Chu nula chu ka kuta han khawih ka han tum ve leh chuan ka bengah hian ring taka au thawm hi ka hre ta a. Ka hriat thiam dan ber chuan dawithiam ring taka au ri hi ni maiin ka hria a ni tiin a sawi ta a. Sema chuan Marco thusawi chu ngun taka lo ngaithlaiin thil eng emaw hriat chhuah a nei niin a lang a, ani chuan tak tak a lo ni reng tihna ni maw? tiin a rawn sawi chhuak ve ta hlawl mai a. Marco pawh chuan eng nge sawi awmzia chu tiin a lo zawt ve leh vat a. Seima chuan ka thian duh tak, nang hi mithlan chu i nih ngei ka ring tiin a lo chhang a. Marco chuan mak tih hmel tak maia a thianpa chu en chungin, Eng mi thlan maw? Tu chungchang nge maw i sawi le? I thusawi awmzia hi ka hrethiam hauh lo mai. Chiang zawkin min han hrilh law law teh, a lo ti ve leh vat a. Sema chuan, Miten an sawi ka hriat danin Ivory City-a an lal fanu, Lal fanu Gulaizari chu dawithiam sual tak maiin a ru bo va. Tichuan, amah dawithiam chu Ivory City-ah chuan awmin Lal fanu Gulaizari dinhmun chu a luah lansak niin an sawi a ni. Mahse, sakhawpui thiam te emaw, fairy te emaw pawhin Lal fanu Gulaizari hmel awm dan dik tak te, a tawng rik dan vel te leh a chezia vel te engmah chiang takin an sawi fak thei bik si lo va. Chuvang chuan Lalina awm mek chu dawithiam a ni tih finfiah thei a ni si lo a ni, tiin a sawi ta a. Lal fapa Marco chuan, Ani chuan chung thil chu mite thusawi leng vak vel mai mai a nih dawn chu, a lo ti a. Sema chuan, Chu chu lal leh lalnu pawhin an ngaihdan a ni a. Chuvangin engmah buaipui zui zel tur lovin an nunphung pangngai ang chuan an nung leh vek tawh a. Thil a nihna tak hriat chhuah a nih tak bawk si lovah chuan mite pawhin chumi chungchang chu sawi zui zel tur lovin an theihnghilh chhunzawm ve ta mai niin a lang a ni. Mahse, tunah hian tia a han sawi mek lai chuan Marco chuan a thusawi lai chu lo pawt chatin. Mahse, tunah hian i tih chu eng nge awmzia? tiin a lo zawt ve leh nghal vat a. Seima chuan a sawi chhunzawm leh ta zel a, Lal fapa pakhat, minaran anga inchei, Ivory City-ah hian lo kalin, chu Lal fapa chauh chuan Lal fanu dik tak hmel chu a hmu thei ang a, chuan a bengah chuan dawithiamnu Auri chu amah chauhin a hre thei dawn bawk a ni, tiin an lo sawi tel tawh bawk a ni. Chuan tunah hian chutianga an sawi ang ngei chuan i chungah hian a lo thleng ta nih hi, tiin a sawi ta a. Lal fapa chuan, Chu chu thu dik tak a ni ni si chuan tunah hian Ivory City lal hnenah chuan heng thute hi hrilh turin a rang thei ang bera kan kal nghal vat a ngai a ni, a lo ti a. Seima chuan, Ngaihtuah chiang hmasa lovin thutlukna siam nghal mai thin te chu ka lal fapa duh tak. Tih dan tur te, uluk tak leh chik taka kan ngaihtuah hmasak phawt te a ngai ve alawm. Keiman tih dan tur tha deuh mai ka hria alawm tia sawiin lal fapa hnenah chuan a ruahmanna te chu a hrilh ve ta a. Tichuan an hmalak dan tur te an pahniha an han sawi dun hnuah chuan Ivory City khawpui chhungah chuan an lut ta a. Khua an han luh veleh chuan an lo tum lawk sa angin nu pakhat duham em em mai Pirei Chetty in chu an pan ta nghal a. Kum kal ta maiah khan Seima thianpa pakhat chu Ivory City-ah chuan lo kal ve tawhin Pirei Chetty duham zia leh pawisa duh zia te Seima hnenah chuan a lo hrilh sa vek tawh a. Chuvangin, Seima chuan Pirei-chete chu an thil tih turah chuan hman tangkai theih ngei a inbeisei a ni. Pirei-chete in bula an han thlen veleh chuan Seima chuan a kawngka chu a han kik ta karh karh a. Reiloteah chuan Pirei-chete chuan kawngka chu a rawn hawng nghal a. A kawngka bula hmelhriat loh tlangval pahnih lo ding reng mai a han hmuh chuan Eng thil nge in duh le? tiin a lo zawt a. Seima chuan, Ivory City atanga ram hla tak mai Lalram atanga lo kal kan ni a, chuan he khuaah hian ni hnih vel cham kan tum a. Chumi chhung atan chuan khawngaihin i inah hian min lo thlen tir thei ang em? Lawmman tha tawk tak mai kan pe ang che, tia sawiin rangkachak pawisa thir tam tham deuh tak mai chu a han hmuh tir ta nghal a. Chutia rangkachak pawisa thir tam tham tak mai a han hmuh rual rual chuan Pirecheti hmel chu chawp leh chilhin a lo danglam nghal a. Awle, awle teh reng mai. Hetiang zat a tam rangkachak pawisa thir hi engchen nge ka hmuh tawh loh pawh ka hre thei tawh lo hial ang. Lo kal ru, lo lut ru le. He in hi nangmahni in angin in ngai dawn a nia, a ti zung zung a. Pawisa tam tham tak mai an pe dawn a ni tih a hriat tawh vang chuan Sema leh Lal fapa Marco chungah chuan a lo fel hle a ni. Tichuan, Pirei-chete chuan Sema leh Lal fapa Marco tan chuan eitur te a han siam nghal zung zung a. Chung eitur a siamte chu an hmaah chuan va chhawpin, Tun atan chuan heng hi eitur ka pek theih chhun cheu a ni ri nih hi, mahse lungngai lo ula, naktukah Lalinah ka va kal ang a, in tan eitur tui hnai tak tak mai te ka lo hawn sak dawn cheu a nia, a ti a. Chutia Lalin chungchang te a han sawi rik tak veleh chuan Seima chuan a lo ngaihven hle mai a. Lal in maw? a lo ti vat a. Rachel-i chuan, Aw, ni e, in la hre ve lo tak a ni maw? a han ti a. Seima leh Lal fapa Marco te chuan lem lo changin engmah la hre lo ang chuan an lo awm a. Pi Rachel-i chuan, Aw le, a tha e. Kei hi Lal ina hnathawktu ka ni lawm. Lal fanu Gulaivari enkawltu bik ka ni a. Nitin a samte khuisakin ka siamsak thin a ni. In lo hria em? Kei hi Lal inah chuan mi pawimawh tak mai ka ni tihna ni chu, tiin a sawi ta a. Lal fapa Marco chuan, Miten an sawi ka lo hria dan chuan Lal fanu Gulaivari chu khawvela nula zawng zawng zingah a hmeltha ber ni awmin an sawi a, chu chu a dik reng em? tiin a lo zawt a. Sema chuan a aw lo then kar kar pahin. I inah kan lo thleng chu kan ti fuh dawn hle mai. Lal inah meuh hna pawimawh tak mai chelh theitu nang ang hmelhriat kan nei che hi kan van van nei tak em? Chuan Pi Rachel, khawngaihin thil eng emaw min tihsak thei angem? tiin a han sawi zui a. Rachel-i chuan, Aw, eng nge ni a, han sawi ta che, a lo ti vat a. Sema chuan a ipte atanga thi mawi tak mai hi rawn phawrh chhuakin chu chu Pi Rachel-i chu a han pe a. A hnenah chuan, Khawngaihin he thi hi Lal fanu Gulaizari chu min lo pek sak thei angem? Chuan kei hi Malaysia ram Lal fapa, Lal fapa Marco-a ka nih thu te min lo hrilh sak la. Nupui atana neih ka duh thu te khawngaihin min lo sawi sak bawk ang che, tiin a sawi ta a. Chutia Seiman a han sawi ve leh chuan Lal fapa Marco chu a lungawi lo hmelin a lo meng nur nasa hle mai a. Rachel erawh chu mak tih leh hlim hmel tak maiin a lo nui hak hak mai thung a. Seima hnenah chuan, Nang hi Lal fapa i ni maw? tiin a lo zawt a. Chutah chuan Rachel-in a thusawi te a awih ngei ngei theihna turin Seima chuan a ipte atangin Lal fapa Marco-a Lal lukhum chu a rawn phawrh chhuak ta a. Chu chu a han hmuh veleh chuan Rachel-i chuan Seima chu a zah hmel ta em em mai a. Ngawi rengin a in atang chuan a kal chhuak zui ta nghal a ni. Pi Rachel-i a in atanga a han kal chhuah veleh chuan Marco chuan a thianpa Seima hnenah chuan, Eng thil nge maw i han tih tak mai hi le? tiin a zawt a. Seima chuan, I la hre mai ang, thianpa, tih zawngin a lo chhang a. Chutia a sawi zawh veleh chuan a ding ta nghal hluai a. Lal fapa Marco chuan, Tunah khan eng nge tih tum a? tiin a lo zawt leh a. Sema chuan, Lal fanu Gulaivari thil pek tur lei turin ka kal chhuak lawk dawn a ni. Tunah hian ka che nghal vat vat lo a nih chuan ka tlai palh ang e, tiin a lo chhang a. Lal fapa Marco hnenah chuan a ruahmanna zawng zawng te erawh a la hrilh ve rih lo a ni. Lal in lamah ve thung chuan Pi Rachel-in Lal in a han thlen ve leh chuan Lal fanu Kulaivari bulah kal nghalin Seiman a thil pek tur a kentir chu a han pe a. A hnenah chuan Seiman sawi tura a hrilh zawng zawng te chu a sawi ta vek a. Dawithiam, Lal fanu Gulaivari anga lem chang mek chu lo nui var varin Pi Rechati hnenah chuan, Chu Lal fapa hnenah chuan naktukah Lalina lo leng tura ka chawm thu hi lo hrilh ang che, tiin a lo hrilh a. Pi Rechati chuan a duang ngeia a tih ngei tur thu hrilhin a lo chhang a, tichuan a haw leh ta nghal a. Chumi tukah chuan Lal fapa Marco leh a thianpa Seima te chu Lal ina kal tura chawm an ni ang chuan Lal in lam panin an kal chhuak dun ta a. Seima chuan Lal fapa Marco-a Lal fapa thuam te chu a inbel a, Marco erawh chu minaran anga incheiin an thil pek tur chu a keng a. Dawithiam nu, Lal fanu Gulaivari dinhmun luahsak mek tuin Seima te a lo hmuh chuan hlim taka lo chhawnin Lalte nupa pawh chu a han inhmel hriat tir ve nghal bawk a. Lalte nupa pawh chuan tha takin an lo dawng sung a. Tichuan an kal chhan ber leh chawm an ni angin Lalinah chuan chaw an ei ve ta a. Lal chhungkua te nena chawhlui an kil ho lai chuan Sema chuan Lal hnenah chuan, Zawhna awm a nih leh nih loh pawh ka hre lo va, khawngaihin min lo hrethiam ula, engati nge in Lalram chhungah hian sakawr tih chauh lo chu ran dang reng reng hmuh tur a awm loh mai le, a chhan min hrilh thei em? tiin a han zawt a. Chutia Seiman chu zawhna a han zawh veleh chuan Lal chu a lo nui chhuak ta hak hak a. Kan fanu Kulaivari hian ransa leh ram zawng zawng te hi ramhnuaia cheng tur an nih thu a sawi a. Chuvangin kan Lalrama zawhte te ran zawng zawng te hi ramhnuai lamah kan thawn bo ta vek a nih hi. Mahse, vanneihthlak takin sakawr erawh ka kawl min phalsak a. Chuvangin sakawr erawh chu kan nei ve nih hi, tiin a lo chhang a. Sema chuan, Aw, a ni maw? A va han pawi ve le. Chung thil chu ka lo hre lawk miau si lo va. Chuvangin he thil hi Lal fanu Gulaivari tana thil pekah ka lo lei a ni, tia sawiin Lal fapa Marco hnenah chuan an thil pek ken chu rawn phur turin a hrilh ta a. Lal fapa Marco chuan an thil pek tur bawm chu dawhkanah chuan a rawn hawng a. Bawm chung atang chuan zawhte duhawm zet mai hi a rawn zuang chhuak a. Zawhte a han hmuh veleh chuan Lal fanu Gulaivari dinhmun lo luah sak mek tu dawithiam chu hlau em em a che chul chungin a tlan chhe ta a. Zawhte chuan a tlanna lam apiangah chuan a lo um zui ve zel a. A bulah chuan dingin a ke chu a han nawk sak ta a. Chu veleh chuan dawithiamnu chuan a hlauh em avangin engmah a ngaihtuah thei tawh lo va, ring takin a che ta teng tung mai a. Lalte nupa leh Lal fapa Marco te thian dunin an lo en reng lai chuan a nihna dik tak nen chuan an hmaah chuan a rawn inlan ta a. Lal fanu Gulaivari thuam a inbel chu chhuatah chuan a tla zui nghal bawk a. Chu chuan Lalte nupa mai bakah chuan chulai hmuna awm ve dang zawng zawng te pawh chu a chhawng hle hlawm a. Lal chuan mak ti tak mai hian, Hei hi eng nge awmzia? tiin a han tawng chhuak a. Seima chuan vengtu sipaite hnenah chuan, Tunah khan kha dawithiam sual tak mai kha man nghal rawh u. Zawhte a hlau em em a, Zawhte a bula awm chung chuan thil tih theihna engmah a nei lo va, chuvangin hlauhna tur a awm lo ve, tiin a han hrilh a. Tichuan, vengtu sipaite chuan zawhte chu pawm chungin dawithiamnu chu an man a, tanin a khung turin an hruai zui ta nghal a ni. Thil awmzia te an han hriat tak hnuah chuan Lal leh Lalnu chu an rilru nain thil thleng chuan a chhung hle mai a. Lalnu chuan, Khang kum chhung zawng khan kha dawithiam sual tak mai kha kan fanu angin duat tak leh hmangaih takin kan lo enkawl reng a maw? tiin a tap zawih zawih a. Lalpawh chuan, Kan lo van han mawl em em ve mawle, tiin a lo sawi ve bawk a. Sema chuan, Thil kal tu vangin in rilru ti hreawm vak duh suh u, tunah chuan thil engkim a tha vek tawh dawn alawm. Chuan, Palesia Lalram fapa, Lal fapa Marco chu keimah hi ni lovin amah zawk hi ni e, tia sawiin Lal fapa Marco chu a han kawk a. Tichuan, Lalte nupa hnenah chuan Lal fapa Marco chu an fanu an hnena lo hruai leh leh theitu awm chhun a ni tih te a sawi zui ta nghal a. Chu thu chu an han hriat chuan Lal leh Lalnu chu an lo lawm ta hle mai a. Seima hnenah chuan, Ani chuan beisei tur kan nei tihna a ni maw? tiin an lo zawt a. Sema chuan, Aw, tehreng mai tih a lo chhangin thil eng emaw tihsak turin a han ngen ta a. Tichuan chhiahhlawh nula pakhat chuan chawhtawlh tui a khat sa a dah chu an bulah chuan a rawn chawi lut a. Sema chuan Lal fapa Marco hnenah chuan, Aw le, tunah chuan nangmah hun a intan ta e. Tui chhungah hian Lal fanu Gulaivari hlimthla i hmu dawn a, chu chu i kuta i han khawih ve leh chuan dawithiam nu ring taka che thum i hria ang a. Chumi hnuah chuan Lal fanu Gulaivari chunga dawithiam anchhia chu hliah a lo awmin helai hmunah hian a lo let leh thei dawn a ni. Chuvangin engmah huphurh lo la, fimkhur takin ti ang che, tiin a han hrilh a. Lal fapa Marco chuan, Mahse, ramhnuaia hluia pawh khan eng thil mah a lo thleng si lo va, a lo ti a. Sema chuan, Khatih lai kha chuan dawithiam nuin a thil tih theihna te a la hman theih avangin a lo dang mai mai alawm. Tunah chuan a hlawhtling ngei ngei ang tih ka tiam a che, chuvangin hlauthawng lo la, han ti tan tawh rawh le, tiin a lo fuih zauh zauh a. Marco chuan, Same, ka thian duh tak. Ka mi hriat tawh zung zung zingah nang hi i fing chung chuang ber a ni, tiin a thianpa chu a lo fak a. Sema chuan lo nuih var var chungin, Aw le, ka lawm e. Chuan nang pawh i tih tur chu han ṭan tur u le, tunah hian i lal fanu chu han chhan chhuak ta che, a lo ti a. Lal fapa Marco chu chaw tawla tui khat puau mai bulah chuan a han ṭhing ṭhi a. Tichuan tui chhung chu a zuk bih ve leh chuan lal fanu Gulaivari hlimthla chu a hmu ta a. Chu chu a kuta a zuk khawih ve leh chuan a bengah chuan dawithiam nu ring taka a che vak vak chu a hre leh ta nghal a. A rin em avang chuan Marco chuan hreawm a tiin a mang ang hle a. Mahse a thil tih lai chu a tawpsan duh chuang lo va. A mit chu chhingin nghet leh zualin tui chu a han nem char char a. Hun engemaw chen hnuah chuan a benga au ri bengchheng em em mai chu a lo ral ta riai riai a. Tichuan, tui chhung atang chuan thil eng tle sep sep mai hi lo thlawk chhuakin an hmaah chuan Lal fanu Gulaivari dik tak chu a rawn ding ta a ni. Lalte nupa chu an fanu bulah chuan hlim taka lo tlan pheiin an inkuah ta vawng vawng a. Lalnu chuan Lal fanu Kulaivari hnenah chuan thil awmzia te hrilhin Seima leh Lal fapa Marco te vanga chutianga lo let leh thei a nih thu te a han sawi ta a. Kulaivari chuan Marco chu a han nuih var var a, Min chhan chhuak tu i ni e. I hnenah hian lawmthu han sawi dan tur pawh ka hre lo zawk a ni. Ka lawm lutuk e aw, ka va han lawm tak em? tiin lawmthu a hrilh ta mawlh mawlh a. Marco chuan, Aw le, tanpui thei chia ka awm hi ka lawm lutuk zawk asin, chuan thian kan ni thei ngem? a lo ti a. Gulaivari pawh chuan, Aw, tehreng mai, tiin a lo chhang a. Tichuan, chuta tang chuan Lal fapa Marco leh Lal fanu Gulaivari te chu thian dun inkawm ngei em em mai an lo ni ta a. An pahnih inthian thatna zarah chuan an lalram ve ve te chu an lo inpawh tunin kawng tinrengah an intanpui tawn thin a. Mahse, Lal fapa Marco leh Lal fanu Gulaivari te an innei ta em tih hi kan vaiin kan hriat chak theuh ka ring a. Amaherawh chu, he thawnthuah hian an innei tak leh tak lo, an lo ziak lang tlat lo mai a. Lal fapa Marco thian rinawm em em mai, Sema erawh kha chu Lal fapa Marco-a lal a lo nih tak hnuah chuan Lal thurawn petu-a a tang ta a. An thian duna an tan tlanna zarah chuan an lalram Palesia lalram chu lalram ropui leh chhang duang tak mai a lo ni ta zel a ni. Aw le, ka thawnthu chhiar a tawp thleng a in lo ngaihthlak avangin in zavai chungah ka lawm lutuk e. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm number 32na chang sawmpariatna leh sawmpakuana thu hi kan chhiar ang e. Ngaiteh, Lalpa mit chu amah ṭihtute chungah chuan a fu reng ṭhin a, a ngilneihna beiseitute chungah chuan an nunna thihna laka chhanhim tur leh ṭam tlaka anmahni tungnung turin. Amah hmangaiha amah ṭih tlattute chungah hian Lalpa hi a lawmin, englai pawhin anmahni chu a awmpuiin a veng reng ṭhin a ni.